Thawnthu a chhiar thiam em vang kan hriat lar em em mai leh a thawnthu chhiar ngaihnawm kan tih em em thin tlan hluak khiang te. Hei a lo zai ve reng mai a, a zai thiam nge zai thiam lo ka la ngaithla lo a, Fistel record ah hian a lo awm a hei ka youtube hmeh kualna velah ka hmet chhuak hlawl mai a, kan en ang, kan ngaithla ang. An zai tir ang. Hei sla ringa phuh a nia. Sailo thang in sak kha kan tlangval lai kan ngaithla thin a. Ala tlangval tho tunah pawh. Mahten ka tuar thiam lo ka dawn in nang nen a kan len lai i mai a samang ka then tur hi tuar i har len mawi tha pawn fen fual. E rinai a zai thei daih mai a aw hi a lian a, a aw hi ngaihthlak hi nuam a, tin a thawnthu chiar hrim hrim pawh hi ngaihthlak hi nuam em em mai ni. Chhan chu Mizo tawng hi thiam a, hei pasal tha ngaithla thin in nih chuan pasal tha te love story te thlahrang te pawh a chhiar a, saw tan hluak hiang te a buan nel ram dai tan hluak hiang te tih kha a channel a nia. Ngaihthlak a man hla thin nia, kei pawh ka ngaithla thin a. A ni ka ngaihthlak atang chuan pasal tha dang hi ka ngaithla peih lo reng reng. Midang chhiar kha tihna ni chu kan tawng sual thin. Ka dawnin thinlai a thar leh thin. Partin tan a sirva te ianga nun hlui mual liam tur i dawn lawm ni. Tuar i har len mawi tha pawn fen fual. Ring aiin a zai thei daih mai a, Pu Tan Lut. Chung si ar thang van a lo kai hian min ngaihtir kan sul i hnu zawng te tham ra lam kei zawng ka phal lo ve tuar i har len mawi tha pawn fen fual ka dawnin thinlai a thar leh thin partin tan sirva te ianga nun hlui mual liam tur i dawn lawm ni tuar i har len mawi tha pawn fen fual. Umm hei kan veng KTP hruaitu hlun KTP hruaitu pui un zinga mi Udina hian a sawi thin a, hetiang aw pawr, aw lian, aw thum lian neih ang chi chu an tilmu lian duh e tia hei Pu Tlanhlu pawh hi a tilmu lian ngei ngei ang aw diat dut atang hian mahse ngaihthlak a nuam nek mai. I rau thla aiang a cham reng e, hian ni awm thei hian ka ring si lo, hmangaihna par mawi mi hlan sa kha tuar i har len mawi tha pawn fen fual ka dawnin thinlai a thar leh thin partin tan a sirva te ianga nun hlui mual liam tur i dawn lawm ni tuar i har len mawi tha pawn fen fual. A nalh lak ah khawp mai he nu hi a sial riau a ni. Thil ka hai dawn mang nge val riangan chui lungrual sam mang ka then tur hi i hai lo zaia ka chawi val a tuar i har len mawi tha pawn fen fual. Ka dawnin thinlai a thar leh thin. Partin tlan a sirva te iang a, nun hlui mual liam tur i dawn lawm ni. Tuar i har len mawi tha pawm fen fual. Umm khati zawng kha ni. Umm kan thu chiar peih lo zai mai mai ah chuan a nalh a zai thiam khawp mai. Umm hei tunah chuan channel ka nei ve ta a. Ka thu ziak a chhiar apiang a zo e ka mi tih vaih chuanin tunah chuanin umm kan per let ve thei tawh ang. A hmel chu buang ang hi ni lo a rinai hianin. A zia hi a dam ro a hepa hi pangai na tam deuh mai nia. Amaherawh chu duh ai hianin ka hming hi mi phiuah duh dah sak a, hei Zoram mipui kan ti dawn nge a thawnthu chhiar hi ngaithla tun tam nek sia nuaih hnih nuaih thum chuang te nei a, Zo eka tiin min hriat pah ka lawm lutuk lo ni hei hi chu a nihna takah chuan. Zo ek a tiin bazar khawlai te kan inau zo ek zo ek an tia min au lauh lauh zel mai a a fuh zan lo nih han ei loh chi ni tawh si lo a zo ek a mi ti lak lawh tawh sia hospital road phei lun laiah tak zo ek zo ek lo ding teu an lo ti thin chu e buaithlak lutuk maw Ka ei ang nge ei lo ang tih inngaihtuah vang vang a, a hnua nui sang a ei hi ngai thin a, buaithlak tak a ni. Umm tunah chuan channel kan nei ve tawh, a la fahrah viau na chungin kan perh kan perh thei tawh ang, min ti leh vaih teh se. Awle, hun hman nuam vek.